Vawiin hi May ni 31 a ni a, May ni 27 zan khua a ruah sur avang leh zing thlenga ruah sur avang khanin kan chhungkua inchhiat kan tawk hlauh mai a, ka pa te unau zing ami ka pate Marinmawia te nupa in vanduaina an tawk hlauh mai a, an fanu Ruatsangi Lalruatsangi Bawihnawi kan tih mai erawh chu. Pathian zarah him dam hlauh mai a helai hmun hi a ni a kan chhiat tawhna hmun chu khami tuk zing mi bak kha ka la bel chiang leh lo a kan en chiang leh thin a ni hei kawng thlang lampang a ni pe thla vek vuk mai a khulai ruang khaw tui khur lui kan ti mai a tui khur lui chuan sialui a fin a sialui chuanin tlawng a fin a ni. He kan hriat tawhnaah hianin ka pate Marimawia te nupa bakah vai pali innunna helai hmunah hian an chan a ni. Ka pa naute hi colony in Korean lampang hian an awm a, hei hi ka pate Rinliana te in a ni a. Ka pa chhang chiah a ni. Chuan a chhak hi ka pate Rammawi, Lalrammawi te in a ni a. Ka pate Rinliana chhang chiah a ni ve thung a ni. Chuan a chhak ami khi a in rel tho a ni a. Chuan a in rel chhakah khian khi sam type tlem kan hmu ang a khi khi ka pate Marimmawi te in chu a ni ta a ni. Tichuan ka pate Marimmawi te in khi sitting room leh choka a him a. an bedroom chin a vai awmna chin te nen a hnawl ta vek ta a ni tichuan khi khi tak hi a zoom hi chhe ang reng a camera hi a rawn minna a ni a kan kal chho ang a hetah kawng pangngai atang pawn a kal theih tho a amaherawhchu a minah hian ka kal chho chhin dawn a ni helai atang hian thlir leh ila saw saw. Ka pate rammawi te inrel kha a ni a, hei thelh kung lian deuh mai a awm a, hei ka pate puia phun a ni a, hei in a veng ve khawp in kan hria a, inthlang lampang zel tur te pawh khu a veng in kan hria a ni. Tichuanin khi khi ka pate Marimawi te in chu a ni ta a ni. Helai vel hi hei hawrh nasa nia aw mahni zing te chuan tui hawk luang dum dum mai a mau hmun a nia ther fer fur mai a ni. Ka pate Rammawi te khuan vawk an vulh a, a inhnuaiah khuanin an fanu Sangkimi te an awm a, pasal nei tawh Vante te nen ih an awm a, ani chuanin ani pawn vawk an vulh ve tho a, tah hian an vawk pakhat chu him a, pahnih erawh chu a bo a ni chiah chiah mai na. Kan en hnai zel ang a hei. Umm hei hi ka pate te pate Marimawi te sitting room chu a ni ta a chuanin hei hi an choka chu a ni ta a ni tichuan a leh chuan kan thlir thin anga aw ka tlu dawn alawm le he lampang hi an lawi luhna lampang a nia hei hi an makpa te lawmpui pate te fanu upa ber lawmpui te inrel a ni mek bawk a ni he lampang hi rawn lawi luh chhohna a ni a tichuan lampang hi rawn chim hnan na chu a ni ta a ni chuan bedroom lampang a ni ta a tah hianin hetah hian a awm phei ta a bedroom an sa phei ta a an mutna a ni chuanin bawihnawi ruatsangi hi si choka lampang hnaih berah hian a riak a nih hmel a a mu nih hmel a bak chu saw lampang a piah vel chulai saw vang tlu a nia vang kung a vel bawrah sawn. an mu a nih hmel bawk a ni chuanin dar ruk vel ni turah kan ngai a chim kha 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 warning pawh engmah hriat hman a ni lo a ni tichuan hei hi a tlu sawp an bedroom tlu sawp vel chu a ni a khung khu hei ka pate rammawi te inrel khan then a zar chu an kawm thlang pate rammawi te in tak pawh chu a veng deuh niin kan hria a. Tikhuan awm nuai ta mai a ni. Saw saw piah zel a ni a, tin a mak khawp mai a hei awm dan hi tikhian khi khi pial tlep a ni ta pial tlep khi a chung langa lei te kha rawn tawlh ni ngei tur a ni chumi lai hi mual deuh reuh a siam a kinah kan la en chho ang a khi khian a nasal tuk tur te pawh rawn la tleu niin ka han hria zawk mah a na tiang chuanin lai hmun hi a lo awm a ni. Tichuan ka pate te nupa ruang H Lalrinmawi leh Lalramthangi an nupa ruang chu khulai khuanin mi tlawmngai te zarah min hmuh sak hlauh mai a laih khuan khulaia in sawp rup bulah vai ah khuan a ni min hmuh sak hlauh mai a a lo awm khawp mai a zing dar kual leh min sawp anga an pa zawk pate Marimawii zawk an rawn la chhuak a. Kua leh min 32 ah ka nu Marami a rawn la chhuak bawk a ni. Ka pate Rammawi te in relah chuan hei ka lut chin ah tui lo la tling nasa mai a hei mahni zing pawn paih chhuak teuh tawh a dum nen maw tling teuh mai a aw aw chuanin hei hmanrua eng eng te pawh an la dah a hei chuan. Helaiah hianin ka pate te nupa ruang chu min lak chhuah sak a, helai hmunah tak hian an lo awm a ni. Pathian zarah van duai viau te lo chuanin ruang min hmuh hma sak a, tin a len thui lo bawk a, vai erawh chu nimin lampangah hmukim ding kan hria a, vai pali te hmukim tawh a. Tichuan an thenawm te pawh hi chirin a hnawh khat vek mai a ni. An thenawm te hi hei an in kan en chiang a an ni hi an vawkin naute nei a an lo hre hma deuh hlek a ni a zuli te in chirh hlir a ni mai chu khat tun mai a ni zir awm khat vek an inah hian maw. A turu zia hi he lampang hi ei rawngbawlna lampang sitting room vel a nia leh lampang saw bedroom a nia bedroom ah pawh sawn khat vek a khu then a zar an paih tawh a chirhdiah khu hun hi hnih paih hek na a in tawh a an tam zia tam zia tur chu chhak atang hian rawn hnawh lut khat vek mai a ni van nei hlauh a ni nula chan a awm lo a vawkin naute lo neih zan ber kher lo nia. Pathian venhimna anmahni taksa chungah chuan a thleng a, an in erawh chu buaithlak viau a ni. Aw kawmchhak ah an kal a hei zawl a siam dup mai kawmchhak ah phei chuan hei maw turu zi hi a lo dal hnem zi hi an in hian zawk a na tikhuan khuk lai ah khuanin chirh kha a rawn lut ta a nia he lampang hi kawmchhak kha a ni ta a ni. Khi ta tang khian rawn chhuk thla a nia. A rawn hnawl thla vak mai a nia a ni erawh hi chu tiang hian a tlu lem lo va. Tichuan a sirah hian an in leh an in inkarah hianin chin a ka sawi tawh ang khanin ka pate Marimawi te Makpa tih fanu upa ber te chuan in an ril ta mi pawh hi kan en chiang ang helai hi Makpa hmangaih te in ril kha a ni ta a ni hei hei ani pawh hi lei rawn hnawh khalh tha vek mai a helaiah hian chung lam tangin kan en leh bawk ang a. Tihian inchung atangin kan en a, helaiah hianin mual pawng deuh reuh a lo awm a, mapa hmangaih te in hi chu a veng ve leh deuh hlek a, khi lai atanga rawn chhuk thla vek kha a ni ta, helaiah hian ih thing karah te nia hmuh theih loh a, kapte Marimawi te in bul chim leh nghal a inzawm vek a ni, helaiah hian electric department ho te pawh lo che nasa mai a an tan pawh hna tam tak a siam a ni. Eee rapthlak hle mai hetah hianin en phei leh ila umm tihian khu zawl cham dur mai a ni inchung a chen tep a ni thing lian pui tlu buk bawk a bawk ruah mai. Khu khu. Tihawk an nasa khawp mai a, tuk zingah kha chuan maw rap thlak khawpin an sa a ni. Nu but but mai chiah. Kawmchhak lampang an chho zel a, helai hi a mual deuh reuh lo awm pakhat kha a ni bawk a hei a lo dang leuh tu pakhat a nia. Chuan khi lai khian khi khilai inkar a piah lampang pawh khi lamin a ni vek a. Hnim awmna piah lampang pawh khi maw a min bak khi nimin ni 30 khan an en dik a khi lampangah a khi chat phei vek an tih vangin ka pate rammawi te patema te in te pawh rinlian te in te pawh luah ngam loh a ni ti hian hmabak min hmabak a la awm nual mai a ni Pialtlep hi phone tang chuan chiang lo a thui khawp mai kan hriatthiam dan tur chuan Lalsavung park hlim en khami hmawr lampang kha a ni tilai khi maw. Thlang lampang kan hawi thla a khu khu kawngpui a nia khu motor a kal a kawngpui thlangah khuan la awm thla zui mai a ni. Hei hi ka pate rammawi te in chu a ni a chuan an ni pawh hian thawm hria in thawm an hriat khan a han hawi a bawihna wi tle ri an hre bawk a tichuan a hnuai hi an makpa van te ten an luah ka tih tawh kha tichuan an buaipui a bawihnawi kha lo tle nasa mai a tanpuitu au tur khan tikhan an han buaipui a chuan he lampang a lo chim bawk kawm chhak lampang a lo ni bawk tlan chhiatna tur a vang ropui si a ka pate ram mawi hovin an buai nih hmel a an kawm thlangah khuan ka pate rinlina te a awm tho bawk a ni pawh an buai khawp mai a tichuan tih lamah hian tlan chhe phei dawn ta se tlem tui hawk a luang dum dum mai bawk sia kan va thlen phei pawn nasa a ni tilai tui hawk hi chuan lai dum vek a ni bawk sia kal theih bawk si lo kal ngam bawk si lo a an sawi dan in te an tlan thla a tichuan hei hi pajama te in a ni a pajama te in hnuai khuan tlan lut phei phawt a nih hmel a ni tah hian tlan lut phei phawt a nih hmel a chuan khu lampangah tlan tlang ngaihna a awm lo khawlai khuan tuihawk a khat vek bawk a kawngpui a ni a khulai khu chuan hei hi ka paterin lian te in chu ni ta ni pawh an kawm chhak ah zawng zawng hian tuihawk luang dum dum a ni hi tunlai phei chu pum sawisel lai nia ct scan a tih ni tur kha a ni leh nghal a khami chhiat tawh a nih kha buai khawp mai ni damlo nen tih chuan buai khawp mai a hnuaiah khuanin a fapa zopui te room a ni bawk a. Tichuan tah hian kal phei zelin helai hianin hei tihawk hnu hma te pawh la nih vek hi hei tih hi pawh hi maw tir pawh hi tam a nia awm khat vek usik dai hleih theih loh en a ni bawk sia hei hi a piah hi u Mamawi te in a ni bawk a an ni pawh hi an lo tlan chhuak hman tawh a nih hmel a helai pawh hi tunah pawh la nem a. Han rah mai chuan rah mai chi pawh a ni lo. Helai kawngkar han kal chho tur hian tah hian hei a rawn hnawh khah thlak thu a tih hawk nasa a nia chhak khi an chin a kan kan en tawh ang khan inchhung tui chirh vek a khat a nih kha a rawn turu ropui si engtin mah kal ngaihna awm si lo a ni helai in khi a khat vek kha a nia hei kawmchhak te chu tih hi. A nih hi turu tuk kal ngaihna awm lo reng kha min hi kha chuan tihawk nen chirh nen maw ni vek mai si a an kal tlang ngam mai si lo a hnu nau an te an lo ni bawk nen kal tlang ngam ta si lo kha theih si lo kha pu Maumawi te hian an ko a an ni hi lampang an lo kalh lo niin saw lamah an lo tlan chhuak tawh lo niin ka pate rammawi a mang ang si khan umm ngaihna awm lo tiin hei pu Mamawi te darthla ang hi an chhu keh ta tawp ta tah sawn an lut ta a an lut tlang phei ta a nih hmel a pu Mamawi te in hel nan pawh hian ka la buai thlak hle mai tunah pawh hian maw chirh dun a tam lutuk a hei kawt lai hi hei turul tuk turul tuk. Tichuan tah sawn rawn lut tlang pheiin kawngkhar hrang lampang chu lo kalh tawh lo va, lai pawh hi chirh vekin a la khat tho a ni. Tuihawk nen turu lutuk a rawn lut tlang phei a an kal zel a, chuan helaiah hian kal tlang phei zelin himna kha zawn a ngai si a, ka pate rammawi hoin. an che chhuak phei a nih hmel a. Chuan tah hian rawn kal chho zelin helai inah hian an tawm ta a ni. Ka pate te chhungkua chu ran mai a, tawm ta ran mai a. Mahse chu chutih nak lai chuanin tawm lai chuan hlauhthawna rilru hlauhthawna lo la awm nen khatia rilru chi ai nen chuanin lai tih hawk la tam lutuk nen khi laiah hian a lo la chim leh bawk a lo nia. Khilai khawl chak hi an hmuh lai khan a rawn chim a rawn tla thla leh bawk si nen la hlauthawng nen himna kha awm loh hmel riau ta mai bawk si a a rawn chim vek ang tih kha hlauhawm bawk si nen tinlai tui hawk lo luang dum dum bawk nen saw lai saw an tawmna kha a nia chuan tlan phei leh ta. He lamah hian tlan phei leh tah pawh hian ti ho khat vek mai bawk sia hetah sawn awm khawm ta a ni chuan an ni pawh sawn lo la him bik loh aw zawng lo a lo nia kan en phei zel ang a tilai hian tui hawk a khat vek an la thlen phei pawn tui hawk hlir a ni tling bum mai maw an va tlan chian hi u tanpui te in a nia an ni pawh hi ti hian a in tan hian in tichuan lai te hi kawng a awm mai a a pa khan hawi thlai la khu ngai hi ni leh ta duai mai bawk si a ni. Hlim bik tak tak lai khan awm mang si lo a tikhuan kawng an fiar tawh chuan chuan a tlang te khu an la awm nuai nuai mai a ti hian hei hi padinga te in lo ni anih pawh saw a silpawlin lo khuh tawh a an ban a lang a tih chuanin lo awm bawk sia him lai tak tak kha a awm hmel ta loh riau mai tichuan han hawi phei a saw lai saw tuna scooty rawn tlan nasa kan hmuh theih chuan chulai sawn in a awm bawk a ni. Saw saw ka pa pa ka pu chal chhunga unau pa pu ral deuh a fapa te in a ni ta ka cousin te anih chu ih ka cousin te anih ber ang chu la dam lai te chu ka pa rama te in a ni ta ka pa rama chu a boral tawh ta ka nu chung mawi ho in an awm a tah sawn saw saw an in chawp in lo len thla vek mai bawk a lo ni laih sawn kinah kan va la en chiang tur a ngai ila him lai reng reng kha awm hmel ta loh riau mai a ni. Lai hi kawngpui atangin pudding a te tuipi te in tawng te te ho in kha kan thlir chho a khi khi a ni ka pate rambo te va tlan chhiat phei na bul kha a ni khi khi khian a thlang lampang pawh hi te an lo min duai mai a ni a lung chu an rem a lung rem hian a veng seng bik lo a ni hei lung rem chu a then chu a la tha a hian a veng seng bik chiah lo a nih hmel tih hian phui deuh mai saw lai thleng saw ah tlabal a ni kawng hi zoh belh mek a ni a chung vel lo laih effect pawh chu a ni thei a mah chu lung te chu an rem tho a ni lung rem tam tak chu an veng mahse a veng seng bik lo a nih hmel khawp mai. Kan kal phei zel a hiu pek te dawr a nia archa dawr te ran vulh dawr ran chaw dawr a nia hei tla pawh hian hei tui hawk in a rawn hawrh a tih hian tin a piah lawk hi kan unaupa kan cousin thlengah te in bul chu ni ta a ni a rawn awm thla vuk mai a hei. Hnatlangin eng emaw lak tlak te la awm tak tiin hei bungrua lak tlak te la awm tak em tia hnatlang an awm bawk a hnatlang hi insiam darh hlawm a ni. Helai sirah hian banner a riak a a chung sangah chuan a hnawl thla a khutah khuanin blanket chawpin hnawl thla a amah chu hima blanket khan chin khan a la chhuak leh chiah a. Suk turin la chhuak chiah a ni. Tah sawn saw blanket chu an su dawn chiah a nih saw. A force rawn nat tur zia mai khi aw turu dawn tuk chuan khian a rawn chhuk thla pawr pawr chu a ni ta a ni aw. Hei ka zen ka unaupa thlengpui chu ni hi u biaka ka ni fapa te inah an ni an fin a nih chu bera hrina tunah chuan maw loh theih loh a ni khi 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 a ni ta a ni a awm vuk mai. Hei a force na tur zia mai chuh khu. A rawn hreuh thla nasa hle mai a khi leh lehlam lehlam atangin he lampang leh he lampang atangin rawn hreuh thla a ni helai hi cross pan chhohna lalsavawng park cross pan chhohna bul vel bawr kha a nih hmel khawp mai helai hi sang lutuk a ni turu hle mai a. Tuna mi hi Vante a ni a, ka pate Rammawi a makpa a ni, Sangkimi pasal a ni a, tuna kan chhiat tawhna ka pate Marimawi te kawmthang chiah hi ka pate Rammawi te in a ni ka tih tawh kha, an inhnuai hi an luah a ni, an nupa in fa pakhat an nei tawh a, chuan khami chhiat tawh ni 28 zing khan engtin nge an hriat dan leh bawihnawi te nen an han inhmuh dan kha tawite umm. Sawi turin khan ngen a nih hi. I zing dar li leh a chan ve pel hret dar ka ri tep tawng tih khan ka zung a maw? Chuanin ruah kha sur chhuah pah pawnah pawh ka chhuak lo kawng ka bul atang khan ka zung ta a chuan ka lut leh mu chung phone kan khawih a dar ruk leh min sawm vel niin ka hria. A ri thuai mai a, chu chu kan hriat chu ni mai a, kawngkhar kha ka hawng nghal ta a, a thlang lampang leh chak lampang khan kawngkhar fim fai vek tawh a, pate eh pate Marimuai te in kha ka han en chho a, ka tlan chho nghal ta a, kekawr te leh kawr chu ka ha a, ka tlan chho a, an kawngkhar kha ka pawt hawng a, Bawihnawi kha sitting room ah lo a lo vak chhuak a, sitting room ah lo awm tawh a. Chhak lampang han en khan lehkha tlem la tlak avang buaina kha ka hnuk chhuak ta a ni. Chuanin pate te ih khum hnuai vel engemaw velah chhanchhuah tur an la awm tak ang tiin kan ka en chhung khan buaina kha kawm thleng lamah a lo zuk chhuk thla a, ka tlan thla ka pawt leh ta ka kai phei a, kan kawm thlang te kan kawm thlang vel a kan inchung te kha ka kai tho leh ta maw. Chu zawng chu ni mah bak chu saw lamah kan tlan chhia a ni mai. A nih leh, Bawihnawi Ruatsangi han hmuh tan tir khan enge amah chauh hmel ang tila amah khati han pawt chhuak kha kal thei lo nghal hmel ni khaw hre lo emaw kha awm chuang lo tihna an maw? Awm lo e, sitting room ah khan alo kawngkhar kha ka pawt hawng a maw? Chuanin Bawihnawi chu sitting room ah khan alo ding, mi rawn hmuh ve, mi rawn kuah nghal a, a nu leh a pa a tia kan tiang hian kan hnuk chhuak a ni mai. Vawi leh khatah han a rawn ri rup ka meng kha hei kan inchung kha a lo kaw huau a nih chu thil thleng kha chuan ka ngaihruat dan chuan he kan inchung thli in a la a ni hi ka ti a min rawn chhan beisei khan ka au vak vak a chuanin ih min chhang tur khan awm lo a chuan eng nge ring tawkin Lalpa min tanpui rawh ka ti a engtin nge ka ka tah chhuah pawh ka hre lo ka tho si nen ka pawt chit a ka theih tawpin chhuah ka tum a ni mai ka saisir ta ka ding lampang ka saisir na chu. Thing nge eng ber hi nge a a rawn khat tha nghal hmuk mai ni chuan ka inham chhuak a chuan an mutna lampang ka pan a ka sawi nghal a lei ka lo chhilh vek tawh an la tak zet a mahse Pathian tawngtaina a chhang ve chu ka tia chhan chu ka pa hi zing karah ruah sur pawn tho hma a eng nge thingpui lum a chuan tun kan in a a nawr liam lohna lai chu a thu a bible chhiar ziah thin hi hei zing a tho hma ta khami zing ve fe khan. A tho lo a ka nu nen ka nu bulah hetia ka nu va tum anga thinthia va kuah ang khan kan hmu i an tia chu chu na viau mahse entir a zing dah angin lo tho hma ta se ka nu kha ka nu bulah khan awm dawn miah lo a ni ka nu tha muan turin Pathian in a dah ka tia kei chu na viau mahse chu chu Pathian tha takin rem a ruat a. Bawihna Rilru Sangi thusawi hi chu dah thui lo ila mah pawh hi kawm lem lo ila. Tihian ka pate thlamuana te in dan veng hlimen dan vengah kan lak phei a chumi hnuah ih hlimen kohhran hall ah vui an ni ka pate te nupa hi vui an ni a khawtlang mipui te chungah kan lawm tak zet zet a ni kan chhungkua hi tiang hian engkim ah ruang phut tih velah te engkim min buaipui vek mai a lawmthu hlimen khawtlang mipui te chungah kan sawi a ni kan lawm em em a ni a ni tawp mai a ni khua chhe em em mai a hemi ni hian tiang tha mual kawng te nal ropui sia ih tlawmngai takin nula tlangval uaime te min chet pui a tiang hian thlan tha tak mai min laihsak bawk a an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Kan ngai hle dawn erawh tih chu min lo hriatpui ula rilru ah an awm reng dawn a ni hemi ni hi kan theihnghilh thei dawn lo a ni an nupa in thlan khat ah te hian an zal ta a ni e.